muante mizo hindu ziak tu than kima di kalipukri hospital kanin admit ta ani ti chu valte point alo hre tuaya ahun nei remchan ang apiangin miron tlo thin ti hi thuma hruai chau ani ni e thuma hruai aya tam soi tur a oma kan hril zelang che he hospital kan pan kum hi valte tan chuan MBBS azir kum top na tur a final year ani chu wangin an college a po a in ti thu pol le ho tu te po tlangnel taka abiak ngam anom venual to hospital a kan om ti a hriat chuan bengwar thua minron tlo chuak le a kan chungchanga thil om dan tur te zai kan ni huna min zai dan tur kalmang le hospital a om angai rei dan tur tlang pui te minron soi puya kan tan bengwar thlak tak tak minron hril treu mai hemi tuma a local hian ka hming po min zot nge a chutatang chuan ka hming hi a theng hil to bikin karing lo damdawi inak kan om lai chuan a rem chan dan angin miron tlo deuh renga valte hian min kom nel hi a hnial lo hle ni in ka hria kan mamo ang min ti saktu ani awangin kan tan po a hlu ani ama chu tlangwal lian lem lo kol deuh hleka lumet ambiang pordan atang chuan ala nau pang om mange ti mai tur chi hi ani a atong tam lo le a ma se a thil ngai to le a thu soi dana chuan til ti mai lo chi ni in ka hria mi pui pe tak ani mel hle zirtop ni hian miron tlo le a kan om dan aron hu chuan mason lam zel nia a hriat awangin alom thiam kop maya thil rang soin kan ti a chung ko chanchin te a zirna tura an be dan te le college a har satna a to te po a sei ve miel miela tlangnel takin kan in koma zan lama ka om don chuan local le atuma keipoin zana chuan karia pui le don thu ka hrila local le ngei tum chuan min ho san taria a soyang ngein zana chuan a local le a chuti lai chuan kanu pari po alo mu hi la achunga kanu pari lom zia te min tran puin awanga keima ngei po kalom zia te kalo soi ve mol mola atira min puina mai baka min ngai sak zui zel na te ka hria reng tur thu ka soya walte chuan helaya kalo omrem chang ve lai ani a kanin mu fuwa ka ti tur kalo ti ve mai ani engma dang ti thei ka nei leinem hospital danga kalta chu ni ula midang tran pui tu thazok po in mu teu jok ang chu atia ke chuan khoya po kalila nang aya tran pui tu tha anom chuang lawang hetiang hian mizo imu apiang ilo tran pui thinem nia katia ani chuan ni chi alove zerlai ni hi chuan du ang poin hun anei thei lawa tran pui ngai tak tak te po muma ila kan hun nei danin azir miau lo chuan angai na om hek lo tran pui mamo om tak tak kan mu reng po pui man lawa kan thlir liam mai chang atam asin atia ke chuan tran pui du na ril ru ipu po kha alom om reng ke ni chung kwa phei chuan kan hrengreng to don che ani hi katia valte chuan khang thil te tham te awanga min hriat reng du te chuan alom om ngadang chu hriat reng tham po ani lo kha atia ke chuan nang ni ero chu nakin loka ti hian in lo chok anga doctor in ron ni anga ke ni ang rual hi chu min ron phek en le mai dona chuti lai chuan in hena so doctor walte ania mana GMC a kan kalin min puina sakhopa a fel ania o kan lo ti ve thi nanga in sel ai chuan a thazok ang chu katia chutiang chuan in nel tak le zang khai takin kan in koma min trin san alo hun le tamaya a hodon chuan engtika nge ilo kal le manang katia ka hrelo le kan class nei dan azir ani anga engpo ni se tlai dar thuma chuan class azo anga kaman le mayang chumo atia min hosan tak no chuan valtea min ngai sak zia chu ka ngai to neuwa min tilom tak zeta chumi pia lama chuan
kan inkara eng emaw tak awm tlat hian ka hria a in hmel hriat satli aia thuk zawk a in hriat duhna awm chungin kan inkawm tlatin ka hria a chu tu zawkah nge a awm ka hre thiam lo keimah a awm anga ka ngaih dawn chuan mahni lawka ka hmu chu ti te vaka ngai tuah chu ani chiin ka hre lova ama lama eng emaw awm nia ka puh dawn chuan ka rin thu ka ball phuan vel mai mai niin ka in hre bawk a MBBS zirlai ani awangin keini nufa hian kan be tha vel mai mai ani te ka ringa chumi bak a awm lowang chu tiang suang tuana khovel thiang lo ruai ka chen lai chuan damdawi in atanga kan chhuah a lo hun tam mai a dam taka kan chuak le mai thei tur chu ka lawm em em a rei deuh zawk pawh la awm dawnila hrena ka nei mi a lo damdawi ina kan awm chung kha rei ka ti tlat lo nia natna tuar tu zawk kan nupa ri chuan rei a ti viau mai theia ka tan chuan a kham awm lo tlat mahse hlawkna tak ka nei ti chu ka hria valtea ka hriat phah damdawi in kan chhuah sana zoram lama kan haw daih chuan enteka tak in hmul ang emaw damdawi in kan chhuah san dawn te chuan valtea hmuh ve ngei beisein ka hoi a hmuh tur a awm si lova in hmu leh lova kan haw san mai chuan a khua a har dawn tlata hriatna ka nei a ko har tur chu keimah zawk pawh ka ni mai thei mahse ka tih lai taka ka ngai tuah danah chuan in hmu lova kan haw san chuan valtea kha a khua a har dawn ani tih hi ani dik tak chuan kei aia naupang ani a ngai zawng ena en tur pawh ka ni lowang mahse amah khan min ngai riawin ka hre tlat a min ngai riawa hriatna chuan kei pawh amah kha min ngai tir ani berang ani zawng nakin lawka doctor ni mai tur helai hmuna lekha zir ani a keini chu dam taka haw thei kan ni chuan lim taka haw mai tur kan ni kan cham chhungin Siliguri lama zanhni khat ria ka bungrua walak lok in beisei kha ka ni a ka haw dawnah chu ka hre chuak chauh mai a valte awang khan ka lo thei ngil zo ta em ni Siliguri lam reng ka thleng man ta lo ka ngai tuahna pawh khan awa thleng lo hrim hrim ni in ka hria mahse a poi lo ve kan upari thatakin kan haw pui theia ka lawm tur ani tichuan ka pate ka soitum chu hre thiam tan to anga keini ang rualin ibula ngai zawng nei thu han soi chu amak iti deuh mai theia mahse kanuna lo thleng tel ve ani miu awangin mai thei ani si lo dam takin kan in kan lo thlenga kan upari pawh beise ai da in a changkanga kan lawm khop mai chu lawmna ti zual tur nge zual chuang lo tur chu ni rei lo te a avalte a lekha a lo thleng nia katan chuan lekha danglam tak ani a amak ani amak ka ti viau na chan pawh min ngai zon thu a soi mi alowa khoilaya ma khan chu alang lo mahse a pumpui khai khom kha chuan ngai zawng lekha thon ani dawn hi ti lo rual chu ani si lo chip chiar takin ka hre tawh lo na a athukal mang kha chu kala hria kanu pari a that zel a beisei thu a zia bak a thumawi le nal tak tak a ziak nual mai chung chu in ngai zawn na lam hoya ngai dawn chuan thuro pui tak ani a thufing satlia anga ngai dawn pawh in chu tianga ngai thei mai pawh ani tho ka tiang taka a ziak thiam kha a ziak tu ril ru ro pui zia langin ka hria a min ngai zawng lo emaw a ziak tu chu a ro pui ka ti hrim hrim mai ani chanlet ve ngei a beisei ti hriat takin a topa chuan ama address kim chang takin a dah thlapa hei hian ka chanlet ngei a beisei ti a tilanga ka chanlet beisei tu chunga chuan kan lawm ve le phota chuta a thu zia ka hriat reng then khat chu pangpar mawi le rimtui takin huan a ti nuam ang hian mangai na chuan nun pumpui hi a ti mawi thina mangai na dik tak nei tu thinlunga chuan paradise a awma pathian chu mangai na ani awangin mangai na nei tu chuan pathian pawh a nei ani
voi khat hmuna a mangai na lo piang hi oi lo an om ani poin in hmu non le atanga mangai na lo piang chu an hial thei lowang khovela hrui fei le thir khai dia te ai poin mangai na hrui zai khat hian a phuar nget thei zawk ti te hi ani a aron ziak ang diak chu ani to lova karil ru a kala von reng then khat ka han sei tel mai ani hi khitiang khian mangai na thu alangin aziak te chiam po ani lova ka hria reng lai ka soi chuak le mai ani chutatang chuan lekha hi kanin thon zeu renga eng emaw chen chu ka da thaloma ma se da that do lo na alo thoka ka halta ani chu wangin tuna hian a thu ang anga han ziak chon tur po ka nei talo kanu pari boipuya hun engemaw chen ka man awang le kan hon huwa po kal le mai arem chan thei lok lo awangin sum le pai lama po kan har za sot viu maya arang lama zin le thuai ka mamo ani ti chu ka hreru rana kan mamo na pia lama walte nen in hmu na rem chang nei be seina chuan zin po min ti chak zuala in hmu ila enge kan soyanga enge kan tiang ti lam chu ka ngai tu apiang hian ka buaya ka ngai tu lok du lo mai ani lekha ka juk thon pakata chuan thlathar nithuma zin chua rela siliguri tlanga gauhati a bongrua lo nga ka tum thu ka juk hrila hei hi chu min chana mo man ka in be sei lova ka tum dan ka juk hril na mai ani a chu tatang chuan gauhati a ka om thei om hun lai vel chu alo chut ve mai tura ka nga ya ka tum lok ang tak chuan aizol atangin ka chuaka siliguri thlengin chol lovin ka kala siliguri a po man mo takin ka che zunga nulubari ka wathlenga zanrela kal le ngal ka tuma kapa arora ngai dan ani talo engti jange beti hati tak hian tun ma in iman mo ngai lova in lama har satna in neyem ni minti a nei tho boka chu wangot po chu ani lem lo katia enge in har satna chu po chop deuh tala har satna soitel angai ta a mani dewa kanupari damlo ka hruai chungchang chu ka hril tadu a ani chuan chung ta chu tuna man mo na chan tur ani lo chu heti taka I che chuan I tak sain aturanga I chaw thoi mayang zanin tal chu heta I chol tur ani ati tatlata ke chuan ka ha hlei nem rela ka du tokin kamu thei thawalom ka ti a rela mut le khuma mut ai nang lo zan in chu chol pot ro in chan chin te po chu min hril chiang don nia ti pa in min chaw san ta da ya chu ti taka ani berin ati taka chuan ka hnial lui ngam ta bik lowa atuk chu in rin ni ani dona gawati ka thlen tuk chu chol ni ani don ta a apoi love gawati a chol ni ka mang mayang chu ka ti ve ta ani tin man mo takin kal mai la ka bongrua te kha alo thlen mai lo chuan gawati a ka cham angai don tho ti ka pa po hian a hriat chian awanga chuti taka min khap ngam chu ani a nial lui vak ngai na aum lo zana chuan ka pindana alo lenga kanupari ka boy pui dante hospitala kan om dan le kan kalvel dan zong te chu ka hrila chu tianga har satna hnuaya kan om laia chanchin ka hril mi alo chu min hawa pa atan ka nei to ani ro chuan chung chu ka hril tur ani ti in min zil hawa min hau ani na in min hauna awang chuan kalom zoka kein pa anga kalo ngai ai ma hian ani chuan fanu atan min pom ni in ka hria kalom na athar khop mai kapindan acho san don lama chuan betri in har sat lain in hena ka om ve thei si lawa chu wangin ka thei ang to ka tran pui na chu I pom ve ngei tur ani ang atia ke chuan tuna chuan adam le to a tran pui po kan ngai to lo engma ti angai lo ka ti a ka thu soi te chu angai thla to chung lowa awa chuak loka tu emo awa kowa eng emo ti turin atir ti chu ka hrethiama ama chu alo lut le maya ke chuan baba engma ti angai lo wania
kan ti tur tul chu kan ti zo vek to a tuna chuan adam zel to don alom ka ti a ani chuan adam zel to ang thataka dam zel turin ka dur sakna ka hlan ani ati maya naktu ka hona tur hi rail ticket min lak sak to em ka ti a o ngai to su naktuk jing dar kwa ekal don nia atm ema man mo hi chuan ilo kal le huna po local to lowang che til ti suala ola hrisel na po ngai to tur ani atia chuti lai chuan atir pa chu alo luta zati hre tak hian apu ma chuan kut pahnia athil ron ken pek pa chuan akuna achuang le tangala arora chuan hei hi ka tran pui ve na tur che chu ani engma nial boy angai lo lala atul ang angin inu tran pui nan emo in chung ko mamo a emo i mang theyang kati thei tok kati chu i pom ngei tur ani na satakin in seng ani ti ka ria atia baba khatiang ti angai lo reng reng helaya min lo en kolna katan chuan atok thil dang angai lo ka han ti ve ngel na a angai thato lo a thil phone ken chu poisa ani nge yang ti ring ma ila engzat nge ani ang ti chu ring ngai na po ka hreri lo ka khuma chuan a the thla a chuang ngal ta daya zialo ti viau ma ila ada lui tlat sia ka han en chianga cheng sing khat lai alo ni a chu ti e matam min han pe tamai chu angai na takpo ka hrelo ama sain ka han lom em phota a tota rin hlel na alo lut le a lom em ring hlel deuh ro ngai tha chia box si lo chuan engemaw chen ka hat om le a ma se ngun taka ka ngai to in arora hian a fanu ang tak takin min ngaia ka har sat lai chuan a thei anga min pui an hial lo ani ti chu ka pom dan ani ta a lom takin chu poisa zo zai chu ka ak thata ani anuwa kanin hu le po in han soi chua lom thu te soi le katuma angai thadu der si lova ka ngoi zui taringot ani atuk dar ko chuan siliguri chosanin gauhati kapan le tawang wanga dik tak chuan heti hun lai hian ka kal chan ber ka bungrua wacha te po kha karil ruwa a om vak lo cheng sing khat ka dong to a chu chuan karil ru atilom tak zeta gauhati ka thlen huna engangin nge hun ka man don ti lam chuan karil ru aluan he viau boka sumdonga kalvel kani po kalo ngai to changmang thin lova kapain kalkonga kai tora min paitir atra le chang eng emo chu ka ya heti taka min do saktu pa kacharta chu kalom athar le a van nei ka inti ani zandar som ari trep to a ka chuan na rel chu among tual tuala gauhati rail station kan lo thlengta zan ani to awang le heti lai hian alpha hel hoten chet an tho ngor lai ani awangin thei ang to ka film khur atul ti chu ka ngai tu na alo luta ma se chuti taka han film khur ngai na po chu ka hrelowa gauhati silong rota Mizoram House kapan phei phot mayang chu tiril ru chungin platform atang chuan kailona kalon chowa rel chuang zong te chua thinna leilon chu ka zo pheita a thuipo kalakal ma chuan ka han hoi phaya vai tam tak rel chuang ve tele an chung te ne na in mu hlim kal noi kara chu leilon pheya chuan zandar som pel to lama valte a ka va mutatlat man mo le zolin vai ho kara chuan ka in zep pheya abul ka thlen ma in ring zet hian valte ti in ka han ko tur maya ka pheile lek chu kan in ko ta chota ka beng bula hian soite hriat nuam tak si hian idamem izin tluang mo mintia ke chuan ama lako reng chungin dame ka tluang khop mai ka tia kan han in thla meu chuan enge ka ti tak chu hriat thiam har ka ti unaw in ko in nge kan in ko ngai zong in ko in ka unawa ka ngai awanga wakwa ngot nge kani ka ngai zong ka mo tut wanga kwa leilon atang chuan kan chok pheya auto kan la a Mizoram House kan pan pheita a
kan in hmuh hlim khan kan lawm te lul nen auto kan han chuang ta chu seitur kan hret talo ngei tur ani kan ngoi don wang mai a kan ril ru kan kawm ani ang chutia kan ngoi chor lai chuan ka ril ruwa omang chu ka sei chuak ta phóng mai a valte ke ni hi in ngai zong kan ang riu mai valte chuan mak ti mel pu chuang ei lo hian min ron mela i hre chuak ve chau ani mo min ti a pangai takin a om mai si a i hre to ani mo ka hriat na ri to enga tinge min hril ve lo ka ti a i la hre chuak ve thawin ka ringa ati le mai a chuti ani chuan ke ni hi kan in ngai zong alo ni hi ke poin ka ngai zonga ani poin min lo ngai zong ani chu wang chu ani nge yang man mo taka helam ka pan rok na chan kha chuti rol chuan ka ril ruwa zo na alo piang hala a chan na kan nei si lo zo na sang walte a chan ngai ani chung chu min chan fel ma chuan ngai ngam taka om the ngot po ani don lo ke chu nu thloi kania walte chu nakin loka doctor ne mai tur ani fa pahni kanei to a engtin nge angayang pa kanei to lowa chung kwa mo porna tam tak ka kawa ai ngat ti a hriat chuan ngai dan dang dai alo nei pha mai thei ani ai hian kum ni emo kum thum emo in ka upange dona chu hre chiang se min nar pha angem piang thar dale hi angai nep zong tak po alo ni mai thei boka ke chuan walte leilona khan ilo om rei to em katia walte chuan ka om rei lowa ka om jing jok nui chung hian atia engtin nge karela khan ka local don ti hriat thei renga i local don ti ka hrelei nem chu wang chuan ka lo om jing ka ti reng chu atile a min chan dan chu kal re thiam chuang lowa ka chuan na rel hre box si lowa om jing box si chu a soitum kaman lo tlata ke chuan engtin mo ke min lo muak ni lovin midang i muak te hi alo ni jok lo mo ka ti a ani chuan ka lo muak chemole Siliguri atanga rel lo thlen hun te chu ka hreveka dar nia khan i lo thleng lo ani chuan dar nga chuta i lo lakal lo fo ani chuan tuna rel kha ani le mai ati a chuta zong ka hre thiam ve ta ka kal hun tur ka hril awangin Siliguri atanga ka let le hun tur a chuta ka chuan na tur tak rel a hriat lo awangin khaminia rel lo thleng a pianga khan min lo be sei ani awati lo mom em min ngai sak hle chu ani phot maya min hwa thlen ngei po atum hle ti ka hre thiam ta ka valom em hausa ka ria theina tur min ngai tua pui vek nuwa an college lama min hon san ta ka chunga a that na le min ngai to na te chu ka ngai to let neu newa muthil mai thei po ani lo lom hle si in arin hel na le chian chi alo na chuan min la chen chil reng atuk chu chol ni ani a ani po a ol ni tak ani awang kan leng chuak do na walte chuan khoi lama len nge idu gawati chu itlang nel na vek ani thowa kal idu na lam thlang ro min ti a thlan tur ka hrelei nem ke ni kal ve dan te chu bazara le damdoi in ti vel ani maya le na tur lam reng ka hrelo idu na lama kal zokang ka ti a ani chuan le na tur te chiam po hi a om vak lo sawan la so rim chelai deuh te a oma bramput ra lui kamvel so anuam ve dewa chu lo chu hi khali pogri ani le mai ati a ke chuan chu i hretrebolom idu na bera kalila kati a walte chuan chunga chuan idu thlang jok la di khali pogri iti kha eng ang huan nge dil nuam ve deuh chu ania long chuan na tur po a oma ila kal lo chuan anuam ber mai thei ati a auto kan la a dil chu kan pan phei ta a chanu her ani to na in khua chu alum phian maya dil kama thutna an da thlia chuan kan thu do na thil chi hrang kan soya in ngai na tak chungin in ngai zon na lam thu chu kan la soi thleng lo a soi ma satu ni kan hre ni ngei tur ani ke aya anau pan awangin a soi zak deuh ani ka ringa keila nu thloi kani awangin
ka in thlasung boka in veng thawng tonin kan oma nuam ang reng ha thlak ru tak ani soipop lo tha ka ti a kei chuan di kali pukri hi anom phian hi nula dangte hi hroi fo lo mo walte ka ti a walte chuan hroi fo tur om hal lo tun hi nula ka voi khat kalpuina ani atia itidik lo engchumo tuna po nula i kalpui lo milon en ha pa in ani le tunge ka kalpui hi atia chu hun rem chang chu ka in phorna tur ani ti ka hria ka chanchin chu soitlang ka du ani ni zana khan in ngai zong kan an thu te kha ka soya zak thailo min ti em ka tia ka han ngoi le ria thudik isoya za po angai hleinem atia ma se min la hra chiang si lova isoi chin bak engma ka hrelo ka hmu che a ka du che ani top mai min du ve ani lom ni hi chuan ka du le du lo che ka soi ma in ka chan chin hi hrephot la ka du ani engai thlape yem atlang pui soiro chip chiar angai lo pasal ka nei to a fa pani ka nei a tuna hian nu thloi ka ni itan hian ka nep lutuk devin karin nakin loka doctor ini don sia mi tengai san le hausak mabak ini a keizong ka nep ani ka tia uluk taka ngai tua ti hriat tak hian angoi wangwanga ma se ka thu sei chuan abara khaite chiam point alang chung lo melpa ngai tak apumaya adang le atia adang le hansoi mai tur chu ka hreta mai bik lowa engdang le nge ka soyang chu zong chu kanina ka lo ngai tua thin dan chu ani tin pa ka nei to lowa chung ko enkol na konga mo porna thui tak ka nei bok chulai thu chu ka han soi le a walte chuan adang le ala ti zela ke chuan eti dan hi min bolitum atopa min nui zatnan iti mai mai ani katia ani chuan thu tak fe hian chu tiang ini na isoi tak zong zong ni chung chuan min du em ati ta zoka ngoite walte chu zo na chu ka zo zok tur che ani chung kani na zong zong hre chung chuan min du em ka tilet ve thunga monte isoi ma khan fa inei tawng ti hi karinga damdoi ina in omlai po khan in soi thoi zau chu ka hria azat hrelo mai la tin nu thloi ini ang ti hi ngun taka en chetan hriat a harlo chuti chung chuan karil ru ka siama nangin min du ani phot chuan nang nen a top thleng tur hian kalo in huam asin atia walte ingai to na tak tak isoyem i thu sei chu voi khat ingai to na a lo lut isoi chuang hal nge ngun taka ingai to to isoi jok le katia voi tam ka ngai to nu ani nu thloi ini ang ti karin fa inei to karing dikvek i chanchin isoi khan min thong ei lo ka hriat sa min hring non ang chau ini i pasal hlui lama min lung len san le don ani lo chuan tuna ini ang hian ka du che ani atia chhun enga vai ho tam tak min mu lai chu ni lo se han ko vong vong mai hi ka chak em ema kanina lui zong zong te hrevek chunga min du tu ka han tong chu ka chung ril hi alom veng venga atu soi po chu ka oi mia mai walte hian dot a soi karing lo kan in hriat na la rei lo ma se ka thin lunga a cham tlat ang bok khan a thin lunga po kalo cham ve reng ani chiang mai kei chuan walte i mo ka du che ka mangai che han ti te chiam hi ka tan chuan a za thlak nge a za theilo thlak zok emoni i thu soi kha ka pom thlapa ka lom ani hei hi ero ka soi ve du keite lul min du tu chunga hian in chhir top lo na turin mangai na kalantir ve ang katia monte nu thloi ini awang hian in ngai nep lo la ka du le mai ka tan chuan in nep chuang si lova i hlu nin om si lova soi mel mel tur i hriat te hi ka ngai nat che ti zol tu an ni inu mel te hi ka mit thla a cham reng thin atia vai ho ti dan ang dewin
in ko ngam chia si lovin ai te a kan in ena kan phun sep sepa kan soi chu kan in hrepa si kan thin lung taka ngai to te kan phor dona ril ru mun khata mangai na thu kan soi lai chuan vai ho zinga om kan ni po kalo thai hil lek lek thina chulai hun chu katan alungei mai in po taka thil tin reng kan soi dun hnu chuan monte longa chuan ve pu i chakem chuang dun ve reng reng ang miang atia kei chuan chu chu imi somna ma saber ani kanial hok lawang katia lom ti hret taka valte a han ni ver ver chuan min ti lom le zola kapa kasun nuwa ka hlim ber ni alani katan valte hi rin tlak ani karin kata nakin loka doktor nupui lani mai tur anga in suang to na te chu karil ruwa alo lut thok thoka soi chua ka zak deuh na in ka soi chak tlat boxi longa kan pahnih chawa kan chuan lai chuan valte i mo nakin loka chuan Mizoram doktor thiam an soi pakhat nupui kalani anga anupui hian aduatin aza thiam ania an lati ang che katia ani chuan kanin nei hnuah chuan monte hi nuthloi anti to lawang ati ve a ole tuna kanan chiar tak te min ngai thak sak tu zong zong te chunga lom thu kan soye